ole tun tuma hianin meichhia te ta na hrian ngei tur mi paten meichhia te ti thin an ngai nan em le an du dan ma se an soi chua ngai zen lau thil pasari te ka soi do na ngun takin lo ngai thala I changkai pui ngei ka be se pakhat na chuan hmangai na lan tir thiam ti ani mi pa te hian an bial nu in a hmangai zia lan tir nan thilpek a pe thin ani emo a ei tur siam sak thin hian nuam an ti in an hlim em mai ani pangpar pek te hi mi pati tur chaw emo kan lo ti thei a ani big lo ani mi pa te po in an lo lom ve hle ti na ani chu apply ngal chi o meichhia ten kan laka kan bial pa an romantic viau chuan kan hlim em ang khan mi pa te pon meichhe romantic deuh chu an lo hlim pui ve em mai ani chu wang chuan I bial pa kha thil ti hre sak ngai su ang che a pahnih na ah chuan mi pa te hian an bial nu emaw nupui te thil ei lai hi hmuh nawm an lo ti viau mai ani pa pakhat phei chuan ti hian a ziaka ka nupui in white chocolate a cream chha luk mai le coffee no ni le ice cream tui ti taka ei lai tlu ka hmuh nawm ti ka nei lo ti in an partner ten chop tak le nok nuai mai a an thil ei lai te hi thlir nuam an ti em mai ani chu pathum na a chuan meiche chet lak thiam te ti ani mi pa chau hin ha thoka rim taka om tur ani bik lawa meichhia mi papuina chang hria a theiang to ka support tu hi an du bika meiche confidence te hian mi pa a chona asiama anti phur thei em ani an ngai sang em bong mi pa chau in che dala ka engkima boy pui a in meichhia pon ngai dan thar te ania chet la ma satua a chan khan a hlim em mai ani palina a chuan meichhia an puina mamu mi alawa in ngai te hi anti theilo ani mi pa te hian mi pa chuan meichhia a pui khan alaka hmun na satakin achanga apom thlapani ti achianga anei tua in ngai thin ani anti theireng tur te po meichhia in ti saktur ati chuan alom em meya mi pa chuan a meichhia kha aveng him the ani ti a hmu tir du thina chuwang chuan pui a du thin ani ilawin pui tir du mi alo chuan a fu don lo ti na ani chu pangana a chuan thil thar ti thin tur ti ani mi pa te hian thil ngai reng an ning thina ma se an soi chuak hre thin ani a chan chu an partner khan alo te zung ti a hlau thin wang ani a reitak in zui to ni phei chuan ti dan thak zung kha fu don ani nin om alo ni lo nan paruk na a chuan mi pa pon fakna hi an lo ngai na ve khop mai ti ani meichhia chawin fakna te hi dong tura kan in da deuh thina ma se lo ni lem lo ani mi pa te pon asam a phei khok le a thom no a pian thlangin an yang chu te fak saka in me thu shil fo kha a lo du ve reng ti na ni chu a thil ti a po fak she lo la a hlimi du chuan ma se u chuak si lovin I lo fak ve thin don nia pasari na atop ber na a chuan meichhia in bil an pek in an lom hle ti ani restaurant ani emaw shopping mall a in kal ani chuan bil te hi mi pa chawin an pek tura kan ruat deuh thina alo ni lem lo ani meichhia in bil a pek khan mi pamida chuan a in todel ani ti le min ring tok tak mi independent tak ani ti
lam kha lo lang dei ta thin ani chu mi pa a in ngat lo pon om ve the ni ti te angai to ana a kha ni lo lu dei thina chuwang chuanin bil petuai chan khanin a chuang che in at itihlim em ti na ni chu 1, 2, 3, come on!